gum za chu mei se pakhat hian in chua san tumin voitam tak abei china ma se maktak main bang mu thei si lo hian a chuak tur chu alo dang ka zela abei dong em ani chutianga hun rei tak mei chu ina atang to awang le tu man an mu thei box si lo awang chuan in lua tu tharte lo chei le lo ti lo vel chu ati thei om chuna ni bera achang chuan in lua ron tum tu te chu local pel zeu zelin chu ina chuan engemo tak omni ina an ngaya achang le thomte alo siam thina an hlau em zelmeya chu in chu a sha ngei ni in an ngai chewa chunu chu ina tanga chwa thei box si lo awang chuan anun pum pui chu in lua tu te ti chei vel mei nan huna mangdon ni ina sia ma se chu ti lai chuan adam laya akum rual pui om vel tlangwal du om tak mai hian in chu aron lua ve ta hlau meya chu tlangwal chuan wardrobe vel ati fel nelama chuan wardrobe lunga kongkate reute mai chu achir hong pala chumi chunga chuan album lo omin in lua tu masaten an hnu chia ni om tak mai hi alo oma chu album chu an keuchina mei che pakhat thalak bi tia an ko thalak tam tak chu alo oma chu album a chuan bi I thalak anaw pan lai changa high school akalai thleng thalak hi alo oma a mel cha em mai le ngala kola chuan mu ve thelo ma se kolan a album en lai chu bi I chuan hnung lama changin alo en ve reng meya bi I chuan khatianga mi private thil in en sak te chu a chadon em ni alo ti a ma se kola chuan a she thei lem lawa chu ti chuan kola chuan chutianga album hui to tak mai lo om rungot chu makati em a chutia en mek lai chuan album atang chuan zungbun pakhathi aron tla chhuak lol meya ama ero chu kola chuan chumi zan chuan zungbun tla chu a shemai lawa atuk zinga chuan kola chuan zungbun tla chu rappalin achara makti takin a en vong meya zungbun chu bun china bi chong chu a she theya a hlau em a bi chuan he min mu thei ti ro ati chang kola hlau lu tuk chuan zungbun chu pheil chhuada an pe thaleria kola chuan zungbun abuna piangin bi chu mu thein a phel chuan a mu thei don lo ani ti a in she thiam hala chuti chuan kola chuan a mei che mu chu album mi ngei khani in sia a album te chu an en non levela ama ngei kha ani chuti chuan bi chuan zungbun chu keng kangin kolan an mu chuan hlauril ru takin manrua chu an chu ngala porwa ka zungbun kang chu kola chuan la in an bun le china chuti chuan bi chu mule theita a chutia kolan bi a mule theita ka chuan bi chuan kola hena chuan khongai takin zungbun kha phel to su kum za chunga min mu thei tu ma saber ini a ti in angena ti chuan khoma chuan chuludin kola chuan a hlauri ru hle a chuti lai chuan bi chuan chutia mi mu thei lawa alo om chho tak dan chu kola chu a shil mola kum sang kha zakwa sumthum khan bi chuan kola bun lai zungbun hi museum pakhata mu in chutiang zungbun chu museum a chuan pahni alo oma zungbun chu moi ati ema wangin pakhat chu la in abuna museum chu achwa san tanghala chuti lai chuan motor chuan aron suwa maktak main bi chu akhuma chuan aron harhlol meya chuta tang chuan ina chuan tang zuin soitak angin chuak thei to lovin tu man an mu thei to lo zui pokani kumza chungza chu he ina hian atang to a in ron lo atum tu ta chu biak po atum na sa chin hle a ma se atong an sha theilowa an mu theilo boka wangin abeidong em to a abeidon em to lain kolan a mu thei chu alom em thu bi chuan kola hnena chuan ashila ama ero chu kola ero chuan bi hnena chuan chutia in khata an kho sadun don ani chuan anin mu thei ma a anom anga intibuai ton lova omdun mei chu tha ati thu ashila bi chuan alo pompui ve meya amai ro chu kola chuan homework ti ati lain beng chengte lo siamin alo ti buai reng meya kolan zai thiam thalak banga tam tak atar te chu alo en kwala kola chuan engei ti a alo ti a bi chuan hetiang zai thiam te hi ilo ngai sang ve lo keipon ka ngai sang lu tuk alo ti a an ngei sante alowin anta ka chuan anin kom ngai chho ta hle maya bi chuan an chung kwa chu music thiam vek an ni thu te kola hnena chuan ashila kola chuan atet lai changa guitar te angai nat em thu alo shil ve boka amai ro chu apa boral nu a guitar te chu a khoi ngai mi to lo thu a shil boka kola chuan an ti lai chu ti topin a homework ti lai chu apoimo em awangin beng cheng lo siam to lo turin a shila bi chuan ole ti in kola chuan azungbun chu a phel zui ngal boka amai ro chu kola nu chuan chu ei asiam lai chuan kola chu bi chuan alo ti buai le a chibur ti chu lo choi kwalin kolan anu in a sia ang ti a hlau chu alo au thut meya anu chuan ngati ngei aw waka atia kola chuan lam alo siam hala kola chu aruma le chhowatin zungbun chu abuna bi chu a haw hala
kola chuan bi nena chuan zungbun hi kabun renganga ama ero chu kanu hi iti buailo anga yang atia a chon chu kola nu hian har satna tam tak ato awangin an ina chuan thla upato tak mai anu in a cheng ve ni ti chu a hriat a hlawani bi in kolan zungbun abun reng to don ani ti a hriat chuan alom em maya hlim tak mai hian ole kati buai to mi alawang atia ama ero chu bi chuan kolan thlui to tak mai ani ti a akau chu adu lo hle a kolan a soifia nu chuan kumza chuang dei to a khan a boral to ani ti chu a in pom thiam ve meya bi chuan kumzaliam to nuwa khovel danglam to dan ti chu a en chak thu kola hena chuan a shila chutia an ti lai chuan bi chuan akut chu tukvera chuan an da chhuak pala chu vele tukver por lama chuan akut te chu ada chhuak theini ti a in she thiam ngala ama kha chuan bang mu theilawin adang tlathin kha ania kolan zungbun abun nu chuan chung bang te chu abauta ani ti a she thiama bi hlimlu tuk chuan kola hnena chuan pona hroi chhuak turin angena ti chuan kola chuan pona chuan an hroi chhuak vela kumza nuwa apon chhuale masak birna ani awangin bi chu alom hle a bi chuan in chu atana emo atia ama ero chu zungbun zok chu ani ti a she thiama zungbun omna apianga chuan akal theidon ani ti po a she thiam ani kola hnena chuan zungbun khabun la mun shanga mi shwairo atia kola chuan khoya mo atia bi chuan khoi muna po ani mai atia ti chuan bi le kola chuan kholai ti chu an han fang duna bi chuan khovel changkang to lutuk chu mu chuan mak ati em maya kola chuan an thil mu shang ti chu chipchiar takin bi inhena chuan a shilfi angal zela internet chungchang te modern music chungchang te po a shilfi angal zela bi chuan angai tu aleta an hun lai chuan black and white tv ti vel kha ani maya khovel lo thang chho to lutuk chu makati em mai ne kola chuan smartphone te an mua bi chuan tha ati em ni kha chu goes very high school te chuan custom festival an mangdona bi chu akal ve chak em an hun laya school le tun laya school te hun mandan chu han khai khin vel achak ani kola hena chuan kalve andila amero chu kola chuan achi lawang atia zirlai zong te chu ghost custom in anron in thuam dona chutiang kara thla tak shwai ve chu thil thani in ashelawa ama ero chu bi chuan angen na sat em awangin kola chuan a shwai ve tange a chutia school an han thlen chuan kola chu lidiai chuan alo ti dinga bi chu kola pula chuan rondingin lidia chu abial nu ani le ni lo azota bi chuan kola chu alo biak sekawangin kola chu a om thiam lo hle maya zungbun chu a phel tange a lidia chuan kola zungbun chu a mu chuan a hriat nu ang ati hle maya apu thil da khom na a avalet le in zungbun mak tak mai in ziana le khabu apu in alo zirchin chu ava en le a ti chuan chu zungbun chu a chungchang she theita in chu zungbun ming chu lovers ring ani a Egyptian hawin pharaoh hun lai dei to a an siam ani chu zungbun chanchina chuan zungbun pahnih te chu tu pon an la shang ani chuan a zungbun la shang tu chuan thi na tong halin a thi nuwa a Thlarau chu mangang takin khowela awak vai don ti alo in ziak ani chu zungbun chu da dun le ali ero chuan ala shang tu chuan anun chu a mang thale theidon alo ni a lidia in chung chanchin a hriat nu chuan kola chu bepop vatin chung zungbun chungchang chu a shilfi a kola po chuan ani chia don chu loti ve in tha a mu thu le chumi chuan a zui reng thu alo shil ve boka lidei hena chuan zungbun pakha jok chu khoya ngi a oma arin alo zot ve boka lidei po chuan a zungbun pakha jok omna chu research alo be ve na se hle a zungbun pakha jok chu lilam turin Greece Museum New York a omek ani lidia chuan kola hena chuan chu zungbun chu ada dun le don ani chuan lilam ma nge ya chet angai thu alo shila chumi nuwa chuan a thlamhu chuan ati boy to don lawani ti a shil boka chung thil kolan a shat nu chuan bi shil turin manmo takin in lama chuan a ho ngala room kongka an hon chuan bi chuan romantic takin a room chu alo sei ni ti awamu a ti chuan kola chuan guitar te tumin bi chuan alo ngai thla a moi ati em maya kola chuan bi chu hetia khovela Thlarau anga om hinwam ati viau ni in a shetrana chu wang chuan zungbun da le lampang po chu a soipui du
lem lova kolan gitar pera azai zo chuan bi chuan nal ati em awangin a kut pengin alo nui sanga kola chuan la ho tak ani kha ati a bi chuan a ho hleinem a moi lutuk tlat alo ti a atu ka chuan zungbun an nilam chungchang chu kola chuan alo sia a zungbun po chu mi tu emo in alei dei to ani ti a sia a chungti awang chang kola chu a thil ti a te chuan atui thei reng reng lo meya bi chuan ngati nge vo in hi ivadik lo ve ati a kola chuan chuan lamte asiama a hlim lo chan chu great chetak a mu wang ni in asoya chuti lai chuan lidia chuan message lo thonin lilam na hmuna chuan akal le kal lo azota abula tha om chuan akal san to empty alo zot boka bi chuan message chu lo mu ve manin enge message sa tha in akal san to empty lam jak chu a om zia azota kola in sum thei to lo chuan thudik chu ashila bi e hetianga a om chan hi zungbun pakhat chu akol wanga ni ti shilfia in chu zungbun chu da dun le ani ma chu hetiang hian tha angin khovela awak vai don ti ashila bi e andun pa nga ya let le tur chuan chu zungbun chu da dun le angai thu ashil boka chu thil bi in an sia chu tha anga ko om hi atop thei don ani mo ti in phur takin kola chu alo zota bi chuan kola hna chuan he thil hi ishat na arei to em ti in an zor leta kola chuan kashia a ma se tha anga hetianga om hi nuam itito zok ni in karinga chu wangin kashil du lo che ani ati a tuna chuan zungbun chu da dun tur chuan atlai to thule lilam ani to a ami in an lei dei to thu ashila tunge a lei tu po chu sha thei mai ani to lo thu ashil tel boka bi in chutiang zong zong shachunga engma soi lo chu kola chunga chuan alung oi lo hle maya bi chuang kola hna chuan he Thlarau khovela hang ka lo tang ri to a chwa theina hun rem chang a oma ma se chu chu ilo thop bo char chara ati a ngati nge hetiang thil te hi mi shil lo ti in a thin rim hle ani bi chuan soi chunjom zelin hetiang hian Thlarau khovela ka tang ri to a tuna chuan ang ma wangin ka tang ring to don ani hi ti in a hau chia maya hetianga ka ti buai chan che po hi zalen ka du wanga ni asin ati a bi chuan kola hna chuan min chwa san ro ati a kola chuan azungbun chu phelin music room chu a chwa san ta a lidai message chu kola chuan a chan lo awangin lidai chu skula avakala music room a chuan valut ve in piano chunga zungbun om chu avahmu a zungbun chu an hanbun ngala lidai chuan engkim a sha sa to awangin bi po chu a hlau lem lo ani lidai chuan bi chu ti pui ngalin kola chu biswal ani lo thu ashila chhanei vak ngai lo ani thu le a chhanei to chu ngai na em thin tu ani thu shilin bi po chu kola chuan angai nat em to awanga kaltir phal lo ani arin thu lidai chuan ashila kola po chu in lama hole to in apa boral to thalak chu anu nen an enduna apa angai thu te chu anu hnena chuan ashil boka anu chuan mithi to te chu kaukir le tumin omzia anei to lo thu le kal to chu kaltir mai a that thu ashil ve a kan ngai to na a an lo le de changpon anni ne na hun hlim om tak kan man te kha ngai to chwa fo a that thu ashil boka kalsan kan ni la ya khohar taka kan om lai che ngai to ani hian lungai na bak min thlen lo ani ati boka ni chutia anu thu soite kolan angai thak zo chuan bi po chu kaltir mai a tha in asia a lilam na in te chu va bepopin zungbun leitu chungchang chu avazota ama ero chu lilam tu te ero chuan chutianga a leitu lo shil mai chu a theiri lo thule zungbun po chu atu ka thon chau tur ani thu an lo shila kola chu lomril ru hle in zungbun chuan museum ala chwa san lo ani ti an sha chu a hlim ema ti chuan school music room a chuan rang takaletin bi hena chuan be sei ala om thu ashila ti chuan lidia puina in azana chuan new york museum a chuan an kal ngala bi chuan a thani na chu mangtangkai hle in kongka in kal te chu apal tlang zunga kola tan chuan kongka chu alo hon sak zela ti chuan zungbun lilam to thon chwa mai tura anda chu anwa mu theita a an han hon chuan bi chuan zungbun lelam ngei chu ani ti a she thei ngala kola chuan bi hena chuan let le turin I in ring to em ati bi chuan kola chu enin anin chen to tur chu alungai ve hle ni in alanga kolan azungbun chu an phela zungbun dang ne na da dun atum lai chuan bi chuan lo ti topin thil pakhat che ti du anei thule chu thil chu ati lawani chuan ati theingai to lo tur thu kola hne na chuan ashila ti chuan kola chu fopin bi chuan athil du chu ati hlo tlingta a chu voi khat in fo chuan aning kara mai la na satak oma chu ati lang chiang em ani
anin fo zo nu chuan kola chuan zungbun chu phelin box a zungbun le chuan ada dun ta a ti chuan khohar takin museum chu a chwa san ta a ina alet le nu chuan bi album chu a en non le a maktak main chu album a chuan a en masak zoka thalak om ngai reng lote lo om tanualin bi graduate nute pasala nei nu tele fa du om em mai pani anei te po chu alo lang til to ani khatia kolan zungbun ada dun nu khan bi chu sangkhat zakwa somthuma let le in museum a zungbun bula chuan adinga azungbun lakha akuta chuan alo chel renga security chuan ronbia in ama angkhan museum atang chuan tlan chuak mai to lovin zungbun chu ada li le ta a ti chuan museum a chwa san nu po chuan kar chuan ron su to lovin atlam pel ta zoka anun chu pangai takin amang chho theita alo ni